Umm hei hi acrylic a ni a 4x8 a ni a a man hi sangriat leh zanga vel a ni a hetiang lai local rate ah tesa company a ni chuan hei tesa company tho a ni a eh aw H_D_H_M_R kha a ni ta a ni tesa company ve ve hei hi sanghnih leh zanga man bawr vel. A ni ta a 4x8 tho kan chiah dawn a ni tuiah ka rin danin ih acrylic hi a that zawk ka ring lo a tui a ngam loh zawk ka ring a kan chiah ang nakinah a result kan en ang umm tikhan umm tikhan aw. Awle awle hei kan phawrh tawh ang aw aw hei hi nia tizawng hian a fiah em engtiat engtiatin nge a len belh kan test ang. Umm ti hian a chiang deuh maiin ka hria a darkar 12 bawr vel ka chiah a ti hian anmahni board ve ve chungah khan ka chhuang a lampang hi ka dah rual a tlemin a lo puam deuh hlek a hei hi sut chan ve ang vel a ni ta a hei hi. Acrylic kha a ni ta a ni hei hi acrylic chuan hei H_D_H_M_R tho hemi hi tlem chuan a puam nasa deuh chu a nih hi eh ka rin danah khan hemi hi a puam nasa lo deuh tura ka lo ngaih kha a ni a amaherawhchu puam nasa zawkah atanga puam chu puam ve ve a. Ka rinna chhan kan sawi anga zai a nuam zawk a ni hei hi acrylic hi zai a nuam a hnip lutuk a chuvang chuan a puam nasat duh zawk kha kan ring deuh kha a ni a ka lo ring sual hret a ni hei hi H_D_H_M_R kha a ni a hei a chang khawp mai a han kilh vel te hian amaherawhchu tui chu ngam lo deuh hret zawk a ni e. Kha kha kan result neih chu ni e. Tian kan khawk chin a hei rinaiin ih a la hul hei tiang lai maw a hul phiang mai a sir tiang zai zai hi sut khat bawr vel zai zai hi. A sir zai zai hi a huh. Kha lut a amah chu a lai tak hi chu hei ahh a laminate han tih tlak pawh hian a huh lem lo rin aiin tui a ngam a nih hi.